Pakistan a chuan zan lai dar som pani apel hreta US paite po chuan an be pui thlak tur Operation Neptune Spear chu an tran don ani US paite chu Jalalabad Afghanistan an airbase rang chuan Osama bin Laden vaman tur chuan an helicopter mang chuan an thlok chok veta ni Black Hawk helicopter pani le Chinook helicopter pani te chu an thlok choka Chinook helicopter chuan in biak pona le sipai backup engamoza ta phura Black Hawk helicopter be thungero chuan atak taka in chung zuklu chu tu tur sipai te chu an chuang ve thung ani engti kong zong point mel maradar chuan pum pelanga ya vandoi thlak taka mel maradar in man fu pal hlo ani chuan Pakistan jet fighter le lelam sipai chu aron thleng chop chil ve ngal mai don sia an mani tran pui tu tur jet fighter la mel za som ruk zata hlaom dei boxi chubaka hen be pui thlak na hi a hlo cham don ani pilot chu night vision le infrared imaging chu mangin radar in man thailo nan hiam taka chuan an thlok ta hemi truma Black Hawk helicopter an man hi a big taka don danglam ni in sensor thatak le radar laka po him tura don ania ari po hi arin lo na an ti danglam nge nge ni aman zat po hi theu neu lo le dollar makta doi som rukman zatani darkar khat do nan thonu chuan an tumram chu har satnom lo chuan an thlengta an rom hanna chuan helicopter pakhat chuan chu building chong thum zata sang chung bara chuan asipai phut chu hruimang chuan a thlak thlanga chuti lai chuan helicopter pakhat ve thungero chuan asipai phut chu leilam panga chuan a lo thlak thave thung don ani amai ro chuan rom hannang chuan thila thleng tatat lo helicopter pakhat jok chu thunun theilawa omin amei lampang chuan chuin bang chu tau chorin a thlok kang le thei to lo Defense Department lampang chuan kholum nu tuk wang ni an soya mit khap ka lawa chuan mission chu lo cham thei din huna an ding tareng mai chuan din mun chuan October ni thum sang kan sakwa sum ko pathuma Mogadishu Special Operation Black Hawk Down mission an lo cham nang kha thleng le mai ngem ti chu zona ni White House lama po chuan President Obama le National Security Team te chuan chu thil thang chu thin phudep de pin lo thlir ve mek bok amai ro chu van nei thlak takin sipai tu ma hliam anam lawa helicopter pakhat jok chuan compound pon lama chuan asipai phut te po chu athlak thlave ta chung commando role te chuan Binladena in chung chu an lu chhuwa don ta chung an chetvel dan zong zong chu video camera lak vek ni in amai ro chu video chu tlang zar ani lem lo thung ani chung sipai te chuan ti tur big thau an nei veka thim thama che tur an ni wangin night vision an vo fur hloma sipai te chu mun nia in thanin team khat chuan chu building chu lu chuain team khat dang le chuan guest house an ti mai chu an ching fel don ani guest house lama chuan silai po ngal dot navy seal ho silai ni main building kongka ve thungero chu aloin kalbur mai sipai te chuan sutlangin mi pakhat lo lang chu an ka plum ngal throi mai an han bi chen chuan ral thom keng lo lo ni van atanga drone atanga lo thli rang tu chuan Washington lama chuan video chu thon renga amai ro chu in chung lama chu nang thil chenge thleng an hrelo thung Pakistan thunei tu tele local police tana anon ria cho main sipai te chuan hun tle man nei in chung lama chuan commando te chuan room tin chu check kol ngal zung zungin no pangle mai chepo an lo om nual mai chung ho chu team khat chuan phor khomin team khat dang le chuan Binladena chuan zong ani in chunga chuan room no no lo tam khoba si lo chu in chong hina chuan lon chawa Binladena fa palu lang thut chu team na nei ho lo chuan ang kap lum ngal ani avoi khatna tan commando ho chuan Binladena chu in chunga chun om ngai ti chiang takin an rata sil ho in chung chong thumna lu chulai chuan room pakhat atang chuan mei che pani chu mangang takin aron tan chuga sil ho chuan chung mei che chuan bana chuan lo kapin
chuti lai chuan room pakhatah chuan Osama bin Laden le anupui chu lo omin sil pakhat chuan anupui kia chuan kapin chuti rual lo tho chuan sil pakhat chuan Osama bin Laden chu a oma le a chaldara chuan a lo kap ve thung ani khovel huwa po most wanted terrorist chu ka tlu kanita abula chuan a rin mai a AK-47 le pistol chu an let ngat boka sipai te chu compound a chuan min som ni vel zet tanom towa bin Laden ruang chu beka khongin in hnuai a chuan an zon thla a mel tha te chu lain anupuin hen rang chuan ama nge ni ti po chu an fin fia bin Laden a hi fit duk le in chiruk vel zeta sang nia hretania ate na turan lo ken mai lo wang chuan sil zinga sipai pakhat fit duk vel zet sang chu abula chuan an mutir chin vel ani team zinga sipai pakhat chuan radio a chuan pathian le kan ram tan tin Geronimo tin awa CIA director paneta chuan White House ne na chuan Geronimo melma chu tha anita tin a hrin nge ni intelligence team te chuan room chung chu bi kol zungin bin Laden a computer tele ama mi malthil chu an bi kol zunga bin Laden ruang chu helicopter a chuan hlangin chu mun an thlo chu san nu chuan Black Hawk helicopter pakhat la chu bom chak tak mang chuan an ti pok ngalani an bom ti po chuan helicopter a an thil poimo da chu ati chen he leya chu ti rual chuan Pakistan lam thune tu te po chuan chu thil thang chu an ron treve ngal thuaya hian be pui thak na hian minute som thum pariat vel zetawa chuina chuan no pangle mai chi ba ka midang ruang palila nu cheng he ni bin Laden ruang chu ama nge ni ti chian nan scientific taka proof an tum ta ni US official le chuan method chini mangin method khatna chuan facial recognition an manga chuta chuan 95% zat tinen mila method ni nai ro chuan DNA test an mang ve thunga heta po hi 99.9% inen mile thlapani sarkar le min bin Laden DNA sample hi an kol lo wangin ama ani lo na chan si 1% lai om vea chumini wang chuan ama ani nge ti chinan chuan a chung khat nai vai DNA tinena an khai khinangai donani FBI lamin Osama bin Laden chun nai DNA tinena an khai khin chuan ama nge ni ti an chiang ta ni mei ne khat zan lai dar som pakhat le chan vea chuan President Obama chuan bin Laden a thi thu hi TV a pong nge ni bin Laden an tha atanga darkar som pani aliam le me chuan arwang chu North Arabian tuipuya US Carvinson longa chun la kania chutarang chuan bin Laden arwang chu Islamic dan takin tuipui hnuai chuan phu manitani America most wanted terrorist Osama bin Laden chu vuiliam anitani